Ton Shiat Lor Khom, collected by Rote Amar. Dila thil magzet mai ka mo. He thil hi kumsang ni somni pakhata ka thil ton khania. Ahun lai chuan amakatiin kamul the hi ading ve ur thayani. Kumsang ni somni pakhat kumchantir lamania. Kan khopa aizola changa aron ho chu achuan puipa halo positive awangin VLTF lamte chuan inkar khiple mai anrota hemi chunga phe hi chuan an hlau thon deu wangin kan khole khozol inkara te kan khole champha inkar ba ka kan khole ngai zol inkar konga te chuan duty in da tha antia keni section lam chu kan khole ngai zol inkara duty turati kania wangin keima ba ka mi pahnih chu ngai zole kan khoin kara duty tur chuan thotan zinga kan chuaka ngai zol nena kan in rina lai taka chuan bu kan suala pathum zong maila khualeng chuak theilawa ina omai chuan azia hle ni turani kan limang reng viau mai kein ulbun ka kengluta ka thian pamoyan ergan kenglut boka sapel bak chu ti turem ema omlo wangin sa chu kan thian tun chuan kan pel reng hi ani deuh ber maya tam tak chu kap lo maila kanei khopna na chu kan phang bik lowa nilai zana nia kan singa silai keng lo ber zuala chuan zanri ei khama chuan ti hian ran soita ni zan ka in thiar karon holama khan khulaya kan thlanga dil nara khuan tlumpui lian zet mai ka hmuwa sanga ei ni ngei turani lai ta ka chhun pon in cha senga tum haulo haron tia kan buk sakna thlang lok hi dam diai narania helaya hian kan khopa hian sanga dil lian zet mai pathuma ne ani chutianga zualan soita ka chuan ka in thiar chu achuak ve de bok nen enfia pa in thiar tum chuan zandar sari bor vela chulai hnaya sanga dil lama chuan ka chuk thata ni ka in thiar zowa chuan sanga dil na lampang lang theya chuan dil sanga ei thin tu tlumpui le sanghar te chu ka chang tarana reipo ka thuman lo dil kam anwa trol atop lama tang chuan sa ni ti hriat tak hian aron meng de kal mai le wa trola chuan aron chukin dilu lama phola chuan awi thut tarun maya kasilai kau pa chuan kalai chel thum ngei mai chuan kan chunta tlumpui chana chang kani nain ka thilwa hmu chu tlumpui ni lovin ngar bor lian thazet mai lo ni sanga hi alo se hun nge a asa chu kanei du don lo ti chu ka hre thau na in sanga lo khoya wang chuan ka kap lui ta thawani ma se magdok mai hian silai ka me porwal chuan namel nawatam hi sanga dila tang chuan ramngo lampan chuan engsai mone hi an tleilut hum mai ni chu amit om dana chuan ngar boremo thlumpu an ni ti chu ka chiang viau mai thong chiang viau mai la chu tiang taka an tamero oi har ka ti viau tho maya lelama chu tiang zatin zantin sanga an lo ve thina ni chuan sanga chu an hek du don hle chuan ka hriani ovelea chuan chu dil nei tu chu hril ngei ka tum hle maya ka sangar ka thluk lama chuan ka chuka ka kal chi atia chuan moi le zola po chu anon lang ve ngal zata sangar ka khain ron mo chuan sawa kan nga thopa pai dai ro an ron tia ram hnoi pai ngut ai chuan te in dilai ta chuan ka khai tha dilai vel taka chuan ka pai lu ta ni atu zinga chuan zola bula chuan tlumpui chu a hmu tak tak le hmu tak tak lo te ngar bor chu tlumpui emo ati mai mai ni lo mo ti te chu ka zota zola chu alo kon fi viau maya tlumpui nge ani thu ba ka a thau viau tho le alen that viau tho chu alo soi ni zana chuan chan le chu ka tum ro ve le maya zanri ei khamrol chuan dilama buk chuan ka chuk le ta hemi zana hian ani thil danglam tak chu ka hmu tak ni ama zana ka chan na tho chuan ka chang le ta ama zanang tho chuan nga rei chu ngai le vak lowa ka thuta tanga rei lo te a chuan wawa chuan thom hi aron om san maya thom om na lam chu ka hoi ngal thuaya dil kam anwa top ngo chung la ni sia chuan ama zana ka ngar bor ka mit mengang chi mai chu aron lang ne ta pakhat chau chu ni to lowa pahni anni te hai rual lo hian mit chu thimjinga chuan pali lai mai chu aron dekal mai le
ama zanang tho chuan wa tol chu an ron zo thadu na anin zom tlate moti mai tur hian an mit chu aronin si thla char char mai le hingan han zuan kai po chuan an mit chu ain hlat pha ho lova anon kal zela relote a chuan dil nar chu aron thleng thale ta thla chu chumin a hlia deuh wang chuan sanghar nge nia tlumpui te ro chu ka zuk mu thei mai lova ka silai chu le kam pa in ka lai chu kan hona ka thil zuk chun fu zet chu aba han ra pom takem a taksa chu tlumpui taksa ang chi hi nia chu ti lai na luero mihring lu ang chi ani thong ani mit chu pali lai mai nia a hmel mul chu ni ra pom ni mihring hmel ang chi hi puwa ka chun rual chuan min lo mel ko maya alung chu ani lo hmel khop mai miron en tak renga chuan chet lak na chang po ka hrelowa ka silai chu me per kan tum maroka ka kut chu ka chet thei haulowa ka mu lai reng chuan dila sanga chu aman le zau zawa a mel chu mel mu shom tak chu ni lo na in ka mu dana chuan zir hek lo le karap khop maya chu thil chu a hoi kol zuk zuk maya lo nei ni om tak mai hian dil chunga chuan zuang lu ta apil ngal wang wang mai kalai chuan dil chu ka chun kual renga ma se vai khatte ma aronin lan le to haulovani ka thian te pahni buk lama om chu ka au thangal thuaya ka thil mu rap om zet mai chu ka hril ngala dila tanga ala chuami lo thu te chu ka soi zom zet bo ani pahni po chuan mak chun ti ve khop maya in then darin kan chang ta ni lai chuan dil chu kan chun kual renga dar kar khachuang zen zon kan nga nu puwa aron lalan lo wang chuan i musuala ni ang an tia an pahni chuan buk lam chu min pan san ta ni ka musual mai ni lo ti chu ka chiane ma wang chuan han nga le dat chu karil ruk dewani ka thian te pahni min chho san nuwa chuan keima chuan dar kar chan ve thalam ma tur chu ka chang le ta engma thome mo po aron nei tak si lawa chuan ain thiar fel hi mana niang tin buk lama chuan kalet san vele ta ni atu ka chuan aron kalna wa tol lama chuan anu ma te om takin tin kan vain fia kan thil mu chu aba han mak takem chung lai wa tol kara chuan kalan om fo ti ria tak hian nu ma chu alo bel le maya amak bere ro chu chung lai nu ma chu sa nu ma ni lovin mishing nu ma nge hi alo thlur seng sung mai ni chu ka thian te pahni chu ka au thuaya an ni po chuan chu nu an ron mu zet chuan mak chu an ti hle maya zola phei chuan ho ngal chu arat chuk chuk mai moi nen chuan chan nge chu kan du thunga hemini hian zola hi a ho ngala zanri ei khama chuan moi nen chuan kan chang ta ni nga rei chu ngai ran lowa chum danga thom an ron nei hun bor vela chuan wa tol top lama chuan thom chu an ron nei le ta an mani takero chu aroin lan mi lova reilo te a chuan wa tol kila chuan mit pali hi aron lang thiang ral maya mo e chuan chun mai chu tum to ka kap ngal thuaya reilo te a chuan chu tiang chi a chu ngo chin le chin lawa chuan an ron lang ta chuam chu mai le tam takan ni an mit chu an khabrual thuau maya an tam tham ba ka khua chu athim ne bok nen an mit an han khabrual chuan chung lai vel chu athim khop hian a hriat thei ani an han men rual chuan aron eng le hluai thina an ron pung zela rei vak lawa chuan chung lai ram zong zong chu a khat vek maya aka han ka chi hin ni lo hrim hrima kanai kai nge che than lak na chang reng kan hre ho lowa rei vak lo cha chang lawa kanom ren ron na chuan thok le khata enge moni hi aron ri chu maya ruwa sur thomang chi a hiron ri chuaka tui chu aron per sung sung mai bok aron hnai zela engemaw tam fe mai hian ron tlak ta sung sung mai le kan har chiang khop maya arwa chu ni haulo ti chu ka chiang hle ni moya chuan ho mai chu rota rang tak chuan kan buk lampan chuan katlan chowa magdeu mai hian bu kan thlen chuan kan mut bu zong zong chu alo in tel fel diam mai ni chu tin buk bul vela chuan wa trola kan nu ma muang chi akha aron om chau le ngala karil ru te te chuan ram huai kal khunga buk kan sa ni chu karing ta viau mai in thlen hlan mol mai chu ka ngak hlel tak zet maya chi ai ru taka buk chunga kanom ren ron lai chuan a hma dewa ru ang mai ron thok lung thil ni ngei tur chu aron thok le ta chiam maya
kan buk chunga ta na kan man silpolin te chu atret nep nup maya rang tak chuan kholam pan chuan kan kal ta thuaya kan hlau boka khuwa chu kan thleng rang khop mai heng lai wa trol kam vel hi khuwa tangin hla thame ma wangin lawa an nei ngai lawa anu dawa midang ram ani le tabok nen athing te chu chura rual an tiang tak tak hi ani to ome angorim po na viau maya henglai ram hi man kuma khan helai nai dil nei tu hian awat wak maya achung te soi mangin hetianga wa atuma tang hian zantin mai hian mangai hi anei reng maya amang lama chuan mipa multhel thur hi muthinin chupa chuan henglai ram hi an ram ani thu soi ba ka kutha khau lo turin lo ti thina ma se dil nei tu hian sanghan than thailo pha tina wat luita ni henglai wa dara tanga atla thumna chuan he dil nei tu hin awak maya asam te tlakolin kar khadvel anadwak nuwa chan boral zuita ni ase deuten an soi mangin he dil nei tu hian apumna ti thaile maya kan khomi thi to zong zonga chuan mu hi a hreum le a chal changna hi ngai thak chu anuam lo bere an ti hi al thina pazel din ti ti thiam deuh te chuan henglai ram hi ram hnoi mi te omna nianga khatinga war lo tura an ti loi chung chunga awa wang khan ram huai ho hian an ti hlum ta ni an ring berani hero fiana hom lowa chuti lai roin dil nei tu kha engna chok na main a chok thei hau lo nen hezel din ti ti hi a oi omna chin po om khop mai zomoya thilton mak zomoy hi kumsang ni pasari kuma khan bukzar ma sapelin ram chuaka hemi tumaram chuak hi atuk poa alaron holo wangin achung khatlaina hnai te chuan ni zatan zonga anu maimo amaimo han mulo wangin khotlang in zomoy hi kan zong zui ta ni khotlang kan zona tangani ni na hian bukzaram mong lengkhir mishing tana lon ngaina hau lova kan ngaya chuan lo om reng maya magdeu main he tiang kan juk mu chuani a hian ama chuan danglam engma om hau lova kan zon lai chu tianga puka alo om reng le thoma lo nei du hau lo te chu amak po kan titlang viau mai le he tiang kan juk mu chuale tang hian zo moi sam hi atla pheu maya kar khat poliam maina tla kolvek nge chuti lain mi han an lo na em ronesh aneshan lova asamero chu atau to hau lo maya hemi chuma zomoi na thil to na soi danglam le arapom zet mai hi in thailang ve do ni la then khatan chuan oyom lo poni mai theya ma se atak nge ni tero min lo hria sak do nia ama na soyang ang hian kan dale mayange khatianga karam chuak ta khan bukzaw mong lama om phol mun chu chan tumin ka chuka khuwa chu ka duaya tlai deuh to wangin kongpa ngai kal talo chuan lui chu ka zo thata ni na thialom cheu ka lu thak son ka ma dewa na thial ku chelai lai chu ka muthut maya rul ngana ni ringin heltum chuan thui wak lo ka let chawa thom dim tak ka let le lai chuan thok le khata na thial hung chu aron keu hlok mai le patling mal pui tia don lian rul hi aloin vial hlui maya ka hlau em awang chuan tlan hon mai tumin kan kholam nia ka hriat lama chuan achak theyang berin ka tlan tak maya magdeu mai hian chu ru lian zet mai chu ka hnai tel mai thung ka tlan chak po le ka hnai ni mai hian ka hria min se tak ngel dona ka hriat awangin kaip te puya ka chempui chu ka phora in her thutin ka vai tawak maya ma se arul reng chu lo om to lova papar kung lian zet mai akung bul ngal tiat ve lai tur hi mishing chen don mai hi alo ding wun mai ni chu magdeu mai hian chu pa chuan thoma chhuat thei tlat maya rungan su humang mai hian asu dur dut mai ni chu arim la chuna takani chu tianga makti taka ka en reng lai chuan chu pa nge mai chu aron ri huk maya azat ve ai ma sanga chu ron tliaka achunga chuan no pang te pathum lai mai hin lo oma anin hermuta luimong lampan chuan an kal ngal nal mai enge ka hriat po ka hrelowa an hnunga chuan ka zui thla zela ri ro te a chuan khoilai nge kan kalpo ka hre to lowa
ka kal reng te ro ka hrep chiang viau mai thung kai ngai tua phim deuh hnuah chuan luimong lam lengkir kham pu ka khuan ka lo om reng to ka thil ton te chu ka ngai tua le ta ka hlau tak zet to ni puka zanthum zet kom hnuah chuan puk hnuai lam le chungnam atang chuan miron aw lo thawm hi ka hria miron aw tu te chu kan khomi te nge an ni ti ka hriat chian awangin chhawn le tumin pu ko tlang lama chuan ka dak chuaka ma se miron aw tu te chu kan khomi te ni lovin a hma dewa papar chhunga ka hmu naupang te takte te kha an lo ni reng mai heta tang hi chuan min aw thawm ka hriat pon ka chhawn du talawani hatiani puzo moi thil ton zet hi chu midang dang thil ton an soi chhawn hi ka hre nual towa hetiang em amak hi chu kala hrengai hau lova atong lo tu tan chuan hlawm em ani hau lovanga tin hanoi chi rual poni lawang ma se atakani nge yang ti le arap om tho khatani ti a chian em chu puzo moi sam hi a hlau luata atlakol vek maya a sam tlakol rut le a to le to hau lo hi ke nge pon ka hriain ka hmuthap bokani thil mak deuh mai ka tong jun thalai hol kan chuang kaya kan nu le ka phanu no pang ber chu anom sam lo wangin hlo turin ke main kariak lu ta hemi kuma hian kan chang chebok nen lam hla lam chu ka zuam chi lo wangin a hnai bera mur bu kham kan ti mai hnuya kan ya helai ram hi arama chet wang ni lovin mur bu kham lung vel hi atlak tamai ma wangin alung mun le maya he wang hian nei pe hi anom meu thin lowa hemi kuma kan ram the hi kan khorama ngau chuan a hla ber ramania kalo hi a nai berna in khuwa changa kal hian dar kar kha chuang hret kal ngai alani tho maya kariak lu ta chu khuwa chu anom lo em awangin duang takpon na chu a tho thei lowani chul de phe ti lo chuan thlama chuan ka chol de reng mai thina karia lu atanga zanthum na vel ni ta in ka hria zanria kai kham tab chaka zial zuk pa ka thutlai chuan ka thlam kongka chu aron in kik dat maya kapu kalolu theyangem aron ti zui zat mai bok ruapui wanon sur laya chu tianga ron kal tamai le ka hming po hrelowa ka thlam an ron pan tamai chu amak chu ka ti ang reng hle maya heti hunlai anga hi chuan kan khorama zel tang tlan chuak an hmu thin lai alo ni bok nen ka phim khur le maya ka chempui chu ban thuain ron lut ro ka ti zui ngal zata ka thlam kongka chu ranin son hongin mi pakhat cheria lampang mizopa chuan asang lampang pol hret tur hi aron lang hlol mai le a hmelen chuan kumsom hni bor vel mel pulek hi niya kan khomi ni lo ti chu ka chiang hle maya chuti role ro chuan mi sual tak chu ni ka ring hau lo bok chupa chuan lungbu khuai hi heta tang hian ala hlai maron ti hlol maya lungbu khuai hi mizoram khuwa awam ka hrelowa kan khoming aya hian karon mang mai ani lave thobe ma se fe kong fai vek ania wangin tlangwal tan chuan reilu tuk thangna tur chu ni lo tin kalo changa kalom lu tuke ti le in her chu rual ta ni pon lam chu apan zui tanga la karil ru te chuan mi khwal kong bo ni chu ka ring ber maya chuti lai ro chuan eng ma aken lo wang chuna mak chu ka ti ang reng hle maya ka ngai tua chhun zom du lem lowa thlam lam thak lama chuan ka chuk thla mak deuh mai hian ka thlam ron kalpa chu ka thlam thlang mai a chuan alo la oma lomong lampan chuan zoi muang hian a kala kan aw zuya thian pa khalam kha kan khokong ani hleinem ka zuk tia aron hoi thuai karin lai chuan aron hoi hau lowa voi ni thum lai kau po chuan thingbul biak ang hlo hi nia mak deuh mai hian chu pa chuan khumeng ma akeng lowa ruala chu tam hle maya ka thlama ron lu khan a hul phiang sia khuma keng ngei tura khan kalo ngai ve tharuk maya ma se chu pa chuan khum reng lo keng si lo chu ta zet chuan karil ru chu amboi map khop maya ken reng lai chuan chu pa chu lung mishing om chen vel tura hina per kai nol maya lung hlir chu rapin zoi muang chuan lomong lam chu pan thlata ni lung chunga chuan mishing laya kan kalang mai hian a kala mak deuh mai hian a kal hlat viau to hnuah po chuan
ataksa chu alen dan chu langai ringa thui fe kal nuwa chuan vào thingai ma chuan taksa chu sang to jok bok amakati mawang chuan ka musual nianga katiril ruwa kamit chu kanwai nok noka kanwai zuwa chuan kanin lea chupa chu alo omle to haulo mai ka musual ni lo ti chu ka chiang viau maya amakati mawang chuan karingam lo deuh zokani enjui to lo chuan kamut san ta dai maya zinga chuan tu dang ang lo tak main khua chu athiang kak maya ni po aran chuak thaviau mai bok ka chul to bok nen ma taka na tho tran tum chuan lomong lam chu ka pan thlata ni amai ro chu ka thil zok mu zet chu abahan mak takem awi omlo hial zok khopa makania kalo chunga longlian pui puya chuan mishing niak lianem e mai chu alo om nu mai ni chu lungla chu atlang puin fitsom ni borvela in hlata om ani hloma zanlama ka thil ton te chu ka ngai tu leta amak chu ka ti khop mai zanlama la khan ka thlamaron kal tlangwal no panglam le cheria deuh khan ol samzet khan henglung te hi arab thlazung zung khan isia zuang ang em pona omshan lawa mishing le kan han kalang chi hian akal ni mai hian ka zuk mo ni lung chu fitsom ni dona in hlat ani boxia hei mai hi ni lovin lunga niak om chu niak ber satlia poni lawa lung chu inches khat dona hian a khuar kuk maya makve tak chu ni zanlama ropui van on sur kara khum nei hau silo umia silawa om theite chu ka ngai tu khira amakati na chu zual khop mai zeblawa chuan zan hun man le po chu ka phur lo tak zet to ni ka tul mai sia ho thei ka ni box silawa reife ka din nuwa chuan lomong lampan chuan ka chuk thlale ta ni lomonga chuan mishing niak lianem e mai hilo om chuk maya ka khap china ka khap li la ya seite hani hloma karil ru te chuan kalawa chuan ram huai chuak ani chu ka ring bera ka ngai chu thamul to lowa hemini ya hian khuwa chu thalle maya lang ban hun rol vela chuan ka hlo tho chu ka du to ka achan po wawa lain bual tur kania tlai lutuk chu ka hre ve de wangani kain bual zwa zanria te ka bar kham chuan khuwa chu ala thim chi alo na in thilero duang tak chuan a mu chian thei to lo thung mei chu ka chhema in ring ru ang reng tak chuan ka aya ka hlau deuh wangin mazong po chuan ka ai ngam lova thlamnam thlak lam hoi zong chuan ka thu deuh kher maya dariat bor vela chuan mutna chu ka kai phara mut ka tum lai tak chuan ka lo lai tak vela thingkung lian zet ding hi ka zuk muta amak chu ka ti hle maya kalawa chuan chu tiang thing chu ka zu hau si lova kalai chu laka chhun chian ka tum ta ni light kalak lai chuan chu thing lian zet mai chu vaw deng dewa chuan alowin son dai manani chu chhum chu azing na sabok nen thing chu chiang tak chuan ka zuk en phak lowa ambul vela thing dingero alang chiang viau mai thung engemaw chu aron chele ngei don ti chu ka chiang hle maya karizai chu lalukin kain thuama mei chu na me nawa chem alin bang heng chuan ka thumu taran maya ka chaw deuh nge moltu ka nei jok ka mut thil lai reng ka hrelovani ka har le meu chuan tu thunei chu lo hun viau to rong chu ka bol sok soka rong chu ka bol sok soka rong ka bol zwa chuan tu thuan te ein lo mong lampan chuan ka kal zuya thui po ka kal man lova ka thil mu chu aba han mak takem oi omlo hial khopa mak hi niya kalawa mei tha in tiat vela lian lung chu aloin koile teng mai ni chu chu thil ka zuk mu zet chu keima hi ka nging dot thei hiala mi mol ber tan po mishing ti ni lo ti chu hai chi rual po ni lova kalawa thil thleng te chu uluk takin ka ngai tu leta ram huai chet vena ani chu ka ring bur to mai thlama chuan ka le thuaya ka bung ruwa azual pui chu lain in lampan chuan ka ho tanal nal mai ni kanu nau pa thil ton mak le rap om he thil hi kumsang ni som pahni kuma kanu pa thil ton khania arab omin ton non chu acha kom lo ve khop mai bar tha kan chuang kaya kan phaya kan thlam mun jim te mai trin khat mun bor vela zaw thau tur chon kariak luta hemi chuma hian ni
thil rap tak ka ton tak ni ka thlai mun hi zau lo hle maya mun no renga ti taka thlai ba ka nim hi an thang du em a khuwa tang na hla tham bok nen zim te mani se rialu nge hi ngai thong thina kan phai hi kong kam mai omania kan phai hual hian lilian pui pathum hi oma kong pui kam mai lo ni bok nen chung kuang te thianang te ba ka department ang te hian kan phai le a chevela hian aron picnic ve fo thina karial wa tanga ani thumna nia chahmadar sombor vera chuan bolero nal zet mai hi kan phai kama chuna ron ding ta chu bolero tang chuan thlangwal pathum lian zet mai hian ron chuaka an lir thei ron kena tang le anin cheidana tang reng chuan mire thei fani lo ti chu a chiang khop mai chuti lai ro chuan an melen reng point kau than le khotlanga anin mangwak lo ti chu a hriat viau thunga kan phai thang maya su thangali kan ti maya chuan an ran chuka pathum mai anina in an thomero a thaviau mai thung chonu her hreta chuan an zinga pakhat chu kalampan chuna ron chowa ka zona ron thlen chuan phaya asiam chu miron dila a mel anai chuan tong kama thiamin a polai jek maya thlama asiam chu ka phal thu ka hril hnuwa chuan rong chu a bol ta ni ngei turani thlama chuan a rive bar maya kan soi kai lokanga hepa rong bol miron dil tu hi fidruk vela sang ania thau lampang ania a khabe mul hi a seina mit khur hi a thuk viau mai bok darkar khatvel arik bar hnuwa chuan thlama tang chuna ron chuak pheya katlai chawhme tura da ban thu soin luilama a thian te omna lam chu apan thlale ngala hemite pathum hi an rui boka awm po anom rei khop mai an home hi chuan zandar ko pel to hi al ome heng mi pathum te ka hmu atangani thumna nia tuk thuan kai khama chuan kanu chom ron kola kani fanu boral thum ron rilba ka chawhme chu honangai nual tur thu chu aron soya chu tiang te ni ta ka chuan chawhme chu kala ngal chara kala zo trep tia chuan kan phai bial mong ber furwa tui atam dewa pianga tuina chim ji thina wanga kan siam pelo pumphir din kha vek na huna tang chuan sawa pathum hi an thlok chuaka chulam chu ka hoi ngal thuaya pumphir lo chalai lai chu ka zuk muwa enge motaka ti chu ka hre thiam maya chumi lampan chuan ka chuk thlata fit sombor velin kala thleng lawang tia chuan thil troi rim na zet mai hi ron nam chuk mai le arim chu na tak hi ni rengot maya pumphir chu a che reng tho wang chuan engemo thi troi to chu engsai mo hian atlana ni karing berani kahnar hup chung chuan muang chang chuan ka kal thalui ta zela chuta kathil zukmu zet chu aba hanra pom takem mi pakhat lian zet mai hi abok kup zong hian alo oma phai bira tuitling chuan alo len kang luo le ngal a thi to ti hriat zet mai hian ataksa chu apuam ul to mai apuak mayang ti chu a hlo omlet ling viau zoka thotle hian an lo ver muk maya fangmir la chu an tam viau mai le ngala ka hlo ema wang chuan ka tol hnung dora hladeu fea chuan ka ding deuh ren rona kai ngai to na sakher maya thil tam tak ka ngai to hnuwa chuan a thi to tho bok nen kalsan mai chu a tha hriat na ka nei ta arang chuan kholampan chuan ka ho san ta ni he thil hi tuma ka hril lem lowa a chan po ka buai lo na tura ka buai thei karin wangani kani fanu kan vuiliam zoa atuka chuan chuan lam enge mo siamin kanu chu riak lut ve tur chung ka soma kanu po chuan alo hnial lem lowa phai kan thlen chuan kanu chu thlama chuan lut ngala chiru tak bel chian chak deuh si chuan phai bial mong lama chuan ka chuk thlale ta ni ka kalmuangin ka phim khur khop maya ama ruang omna ka chuk thlen chuan ruang chu alo om to haulowa chuti lai ro chuan chung lai vel chu alo uina viau tho mai ka ruang hmu kha ka ngai toilet nau nowa a mel chu ka hmu chi alo na in a in cheidan a pian phunga khan ka phaya rong bol ron dil tu pa kha ani ngei chu ka ringani thlam lampan chuan ka chowa kan tul ve to bok nen kan upa chuan lo tho chu kan tran mop maya darkar khatvel chu kan thlo man to ang kan nu kong kham handing chuak chuan ron kheu zawa
a ko na lam kan hoi chu ka va han phuna sa takem ka thlama erong bol min dil tu aruang ni ngei tur ka hmu pa nge kha pumphir mun sira chung lo ding reng mai ni chu a che hau lova amel ngai chu amel ngoi ngoi ringot adin na bulvela chuan tho hi an thlok nuai nuai le nga la kan nu chuan ang marshal velo wang chuan miang lo aniang ti le bun chun jom chu harwal nga la keroin engkim chu ka hria chiane ma wang chuan ka om chun wa mol lova akha tok chuan lo thlopa chuan ka juk en le zau thin chu pa la chuan mi lo thi reng thina engemaw chuan lam siama hon wang wang mai chu ka cha kani chuti rual chuan kan tul bok nen kan nu chuan thudi ka hriat lo chuan hon chu adu don lo ti chu ka chiang viau maya karil ru chu buai tak zeto ni nileng zak chuan chu pa chu awm na ngai a chuan awm reng maya kan nueroin a hmu ve lo nge voi khatma a soi chhun jom to lova zan hun han man mol mai chu ka hu phur tak zeto ni ma se pumpel thein hek lo le zan ria kan ei khama chuan kan nu chuan chengkol mai cher chheta du thu chu ron soya ka va han phur lo tak ka thiam angang chuan ka hniala min tur sek mai sia atopa chuan phur lo ze chung chuan luilam chu ka pan puita ni pumphir mun kan kalpel lai te chuan kan nu chuan heng lai chu van ui em in thiar anom thina mi ti le pumphir mun han kheu te chu ruala ka khor zai zai hi ni berto zandar ko thleng vel kan khorta ka chuan kan man venual to nen thlam lam pan chuan kan ho chhota thlam lan theina kan han thlen chuan kan thlam vela mi pakhat tei tei hi ka han hmuwa kan nu chuan thlamari atuman omaniang ati sapa keroin apian phutang chuan tunge ni ti chu ka chiang viau mai thung thlam kan hnai tak deuh hnuah chuan chu pa chu alo bo dei maya kan nu chuan khoya nge mo kal bo dei le awa han cherang em ti le thlam chunga lo chu ruala kan nu lu chi atia chuan anunga zui pa hian kan hoile ta chhuna kan hmu na ngei maya khan khapa kan hmu pa nge mai kha alo ding le reng mai le kaba han phu chiang tak rang tak chuan thlama chuan ka tlan lu ta thlama kanom ren ron hnuwa chuan kan nu chuan ti hian ron soita tlaya in bol lai khan mi pakhat kor sen ha palian pui mai hi ron kala thlam chunga hian voi thum vel atei kuala ka biak pon min chana changa hrelowa a che zia kha karap khop mai aron tia a melom dan ka zot ngal thuaya an soi zet chu kain bol lain kan thlama lo lut ta chu a ruang ka hmu pa ngei kha lo ni engemaw taka thlen pal chu ka hlo deuh wangin kan nu chu thilom zia chu ka hril tana thilom zia an hria zet chu a trapa a tre chel chul mai ka thei top chuan ka hnema zana ho chu a rot ngal chu ka a zan la la chuan kan ho zui ta ni kan thil ton hi tuma bula kan soi chuak ngai leng lowa tuma pon an hrelem lo he tianga kan nu ne na kan ho na tanga kar khatna vel bora hian paloma kan ti mai kan nu chung telama mi hi ron lenga mani kalui kal chu i thlama khuan palin pui mai hi lo ma ariak nge aloin chhop no khop maya ka bel chian deuh chuan i phalna ria kan i thuin min changa i chungte mi heron tia a hmelom dan le pianom dan te a thuam hak te tang chuan karwang hmu pa ngei kha ni ti chu ka hre the ni ma se ka phalna ni thu chu pulom te chu ka hril ta tok maya ani po chuna oi ve mai bok he pa hi kan thlam le vela hian an hmu po maya ma se tu mai tunge ni ero chu an hrelo thungani